soi photo thin in lo shrevek thonga social media vela ai youtuber content thengka da chonin april thar tang hina sato don ti te khanan lo da choka amar chu pathian thu thu ni khalai kha kan soi thale do ni chu pathian thu thu ni I nakina concert kan la nei chodo na fu ka ti lai vel tak ta bang lo ko mai the a hriat mi lawa chu wang chuan pathian thu thu ni a amar chu hei pathian zara I inge o kan ni le te ka ti thina tin tong trai tur te mi ron som ve thin ni tiếng khanin a ke malam ken en thina eng ma kha ni box si lo love song sa mai ka ni box si har thina ni love song ka ava sole ka tin lam ni lovin har thina ni I tong trai tur te mi lo be sei ve thina hei I tong trai kher ra duwa te lo ti ve thina ma ve pitar te de te ten de khan ani a chu wang chuan tiam pathianin I mi hlang ni tur hian min cher chho me ka ni te kha kan soi du a a then ka chuan in a piang thar ta thut te pomilo ti mei thei amar chu ka piang thar thut lawa ka piang thar dei tawa amar chu mi hlang tak tak ni turin pathian hi min train chho me ka ni te kha kan soi du a te chuan in hei lai muna thei thalai te non kala ke poi thalai ti lek ka nia min mu piang ni rinai ni te min ti se ra adika ka te a kanu wang ania oh ka pa chu le nia fit ngan chi som pakhat lai ni ve a tiang te chu ni a